ka channel lo thir tu te zong zong in zawain chi bai le vek ule Ghost Doctor episode 7 bul in channa chuan Doctor dang hote chuan in zailai video chu lo en le tin siang ta kan chu tiang zai pui ati thei ti an hriat chuan mak an ti hle a ani angkum rual le in tran ni laya mi zai thei om chhun chu professor cha yang min na chawani thu te chu an soi chuak ani mundang alo lang le a yang min a le siang takate chu thudonin an lo ti me ka in zaina tluang taka an zo fel thei awang te chuan an lomin an hlim tak zet ani chief ban chuan Dr. An hena chuan enga tinge izo fel thei lo tura khan in nam noi reng renga nge ni damlo ka thai tum shim shim zok atia Dr. An chuan apoya ti thu chu soin chief ban chuan damlo mai i thatani don lova ke nge po min ti hlum chepani ngun davin ngai tharo chin chia na buwa chuan nangma hi mi zai tu ber sarjian anga chin chia inia atia Dr. An chuan engi omzia atia chief bana bok chuan ko siang takana ama asoi khai shilovem ni ti na shilya in zai hun lai khan siang taka chuan Dr. An chu top na khar tirin engkim chu ama tiang veka chhuwa tir chu atumani Dr. An te chu ron lang le in chief ban chuan engma chan turi nei chuang lova in zai hau tak tak chu hlotling taka zo fel ani a chu thila chuan a hlotlin na chu ichang don ani chu tak chuan nilom ni ithil du chu atia Dr. An chuan phone call adonga han senguna lo ni han senguna chuan phone lo lak thei dana hian in zaina chu izo to ani hmel atia Dr. An chuan tluang taka zo fel ani thu chu alo shila damlo po a that to thu a shil zui bok deputy director chuanin ilo bon to hle mai Dr. Thiam tak ini to ti na ni chu tuna tang chuan ka en kol thazwal satang che atia phone chu ada ta a deputy director han senguna le US lama achian pakhat chu bar pakhata hian anin hmua mundang chu aron lang le a yang mina chu pindan pakhata chuan alo langa abula thutlenga chuan Dr. Sejini chu chauhmel tak hian alo mu bema puanlum chuan akhu tha a on call room a chuan asyang taka chu ti tak hian amua amudla hian call chu adong sek mai Dr. chi sang sang chuan an lo call hi lo ni ma se a ma za na alo men rei dewa wang chuanin a chau ema chu wang chuan an ron call te chu a chang tha pe lawani anu deuh hleka chuan anu hian alo call le a anu call chu chang shamin in zaina chu midang ti zokani thua shila anu a hmangai thu chu soin a phone chu ada le ta a reilo te hnuwa chuan tho harin a taksa te chu ana them thuma amut a kham vak lo awang chuan ama po chu a phur lo hle ani nurse pakhat nena chuan siong zo alo har to le to lo te chu azota nurse chuan ni zan khwa khan abula son iom pui char kha isha to lowem ni enga tinge ila har chiang lo zo ka mi le vamule meiro darkar ni cha imu boxia atia siang taka chuan yang mina chu ataksa po ni lo chu tianga alo dim lo ringo ta wang te chuan angai reu hlea lo dim doi ve tal turania ti in ma ni chu ain benwa no a president yang mina le sejini chu pindan pakhata hian an lo langa president chuan yang mina hena chuan ka fanu hi ilo vel tapem ni atia yang mina chuan nilo keima ti tra ni hleine ma tia president chuan sejinin eile in po ai mu ma lo thin thu te chu asoya afanu chu angai to em ani ti in president chuan yang mina chu azota yang mina chuan mo Dr. Jang hi US akir le donamo atia chairman chuan ama professor cha soi thu chu asoya apa chu ni thauma sela rei tak an chen hau to lo thu te chu soin chumi awanga afanu a hriat chen to lo thu te chu asoyani vice president chu aron lang hlola chairman pintan chunga la ni se sejini ala ombok si chumi ani awang chuan chairman veng tu te chuanin a chunga ommek sejinin alo hriat theinan ring tak chuan a vice president chu chibayan lo boka pindan chunga ommek sejini alo in thiar fil him man theinan an ti ani wani thlak takin vice president chu chairman pindana alu chuan sejini chu amhulo hlova chairman chu atong tranta a apa nikhoshelwa khumam reng chu lawyer omna azota apa chuan koma a om chungpon ama aphat san thu chu asoyani thutlenga chuan bopani thluang zor chung hian apa hnena chuan ngei om takin chairman jang hetiang anga omrei hi ipem ni nia adik ining ve thawang dikta ka soi chuan hetiang din huna da reng chi hi ka du bik iring em nia tunlai phei chu ha dam le thin thi point kamu thei ngai reng lo ti in apa mu reng lai chu an khum de ngar ngara
adu zong te a soi zo nu chuan chairman janga pindan chu a chua san ta ni deputy director han senguna pindana chuan chairman fapa le deputy director chu an lo langa chairman fapa chuan apa in aloyar te in zaima chi khan atum dan te alo thlak dang lam tir chung chang te chu thinrim tak hian a soi chuaka apa chu tarte mani sela afin reu ema wang te chuanin adem hle ni deputy director chuan chairman nun na chu ala hludri thule adam riani phei chuan an thlongna tur po apun bel zel tur thu asoya doctor pachang rol te chuanin siang taka chu anro in ton siaka komtlang nel tu ni anin chu sup sup bok chief ban chuan siang taka bana chuan akai vela chu tianga anti na chan chu siang takan mi azai thin ti an chia chumi ani awang chuan andam lo zein a tran puya lovil pui turin andua chumi atana som chu andu aloni in mu khom na pindan pon lama chuan doctor ana le siang taka chu anin hmuwa doctor ana chuan siang taka churon kawin siang jo operation record chungchang chu aron soipuya siang taka chuan chumi chu ekwanga ka ti sakdu ngei ni a ti in chumi na chu azai tu ti turani thu te chu alo shila siang taka le yang minute chu anin hmule ta a yang minute chuan zanri ei pui turin aron soma ma se siang taka chuan alo du lova yang minute chuanin car le sakor min le sak tur se point ka dil lo che a ei tur min le sak ro ka ti mai chelom atia siangjo operation report aruk chhuwa thu te chu asoi boka siang takan chu thu a hriat chuan man mo takin enga tinge chung thu te chu min hril chawa ti le tlan ngal rola akal na lam zona chief bana le doctor daklo phei me ka pu chuan chhuata chuan tolin a styles a moi khop mai vai voi ai rang ma chuan chief bana le doctor dangte mu ma chuan apetek man hlova computer ma chuan siang taka chu thunghal watin a unau pa hne na chuan operation record te a access thei dan tur chu azota doctor ana aron lang vele a akuta chuan paper pakhathi akenga chu chu siangjo operation record paper chuani man mo takin doctor ana chuan report data an save na computer chu bi ve ngal watin siangjo report kim chang chu a enve a chief banana asoi siang taka ko chunga hian tharau engemaw tak ama thunun tu awmani ti thua soi chu chuakin thilni theini in a shebox si lova ring deuh si ring lo deuh reuh si chuan awmani ma se professor chayang min mi ziang taka putawang te chuan aril ru chu anuam bik chi alovani siang taka le yang mina anron lang vele a siang taka chuan ilem zia te kalo delete man chu ati zia khop mai midangin lo hmupalta silang chuanin kati dan thinamon tinge om sia kan film khurdeu dewanga yani kan pani tan chu tiang thil chu kati theilovani atia yang mina chuan ka hre thiam alom ti in thlachung tak hian a soya siang taka chuan tuna tang chuan keima a iom chunga I thil ti le thleng te reng reng chu mai nei mi alovin min hril thin to turani ang ti in thu pe o tak hian a han soya yang mina chuan ka hril chenga iwan ngamzok ve a ti in a shila siang taka chuan kadam lo chu amuthil chung zong le alo har chu ma lo zong in ilo vil char chara thu in ani emo thil ti ang reng reng chu a thleng non thiang to lo ikal thui tre pani apani na chuan lo thei lo thilamo thil man mo thla ka ni ngot lo chuan nangma thuin ka taksa chunga engmai ti thiang lova chu chu chin chia tla tang che atia yang mina chuan iti derani galo ring renga port paltan lo pha a man chhuwa che hlawani mo atia siang taka chuanin ni e I omrei lutuk chuan man ka ni mai dona sin khe sa te a hun le a mun tak chawa kan thok dun to ang a thaem atia kumli chung borvel chu ka kol that po angai mai thei atia yang mina chu akal santa a chutia akal pa chuan ama chu atong phei no no aboka chutia ma ani ang taka atong lai chu anu chuan ral khata tang hian lo thi renga chuti lai tak chuan a una pa chuan siangjo report chung changa chuan aron behlawa akal liam ta a anu ril ru chu atinuam lo hle ani anu chuan a hun liam to nu chu angai tu a ama a tharau hmi che pakhat phei khok thlo a char sak lai te le damdo in chunga mu thei mi asi lo kongka a hon sak lai te chu ami thla chuan an lo lang thar le ta a siang takanu chuan ka fapa hi a thatchi angem le achunga hian engthil chunge ka ti sak theyang o ati vong vonga siangjo chu aron lang vele a siang taka chuan alo boy pui me ka chuti lai chuan midang then khat le doctor dangte chuan in an lo thlir thap bok an thil wa pakhat chu phoi palin thi chu aron puta chuti lai chuan doctor haute chuan a che chual chei chui dana
ama nge ni so ti in an kalsan to hloma doctor an aron lang vele a siang takana achunga lo ti to dan te chu amit thla a an lo lang wara yang mina pindan kongka khona tumlai tak chuan sejini chuan kongka chu aron hong thutin aphu chiang khermai yang mina chuan chief manale doctor dangte ne na nula pakhat room vel an fan kwal puila hi amua chunu hwa chuan an hospital chulan moitir an tum hle ani doctor pakhat chuan sejini ne na chuan andam lo chu azia thule a blood pressure te po anormal thu te thil chiang lo le fel hlel awm lo thu te chu alo soya ma se ataksa in zia om lam apan to chungpo a koma a alo om reng chan chu an thiam lo hle ani damdo in lama how tu ve deuh pakhat le deputy director te chuan in biak na hian lo nei meka pakhat jok chuan dam lo chungchanga mo phurna la tu chu ns a professor park in huan ani thule ama aya dr jangse jinin dam lo chu en kol jok dei thu chu deputy director nera chuan alo shila ama kati thu chu shilin siang hana chuan min shil shiat nuwa chau makiti thu chu isoi chuaka mo atia thudang soile in han sianguna chuan kanun khonom nan athi nge ngai don ani hi atia mi pakhat pa chuan ar chuak lo le atong lo ni po in lungphang lo la akut chu atibal ve thawang ti in athil du tak ashiat theilo thu chu asoya theilo po ni se ama chu alo en thli thlai reng tur thu asoi bokani yang mina chuan ligio chu apin dan kongka dar thlanga chuan alo thira siong taka chuan sejini lo mai sedang po i thlir thina ni mo ati chuan yang mina chuan enge tuna teilo soi chua atia chunu chu milar tak lo ni in professor cha angai san le du em mai thin chu alo ni reng maya sejini chuan siang taka hena chuan damlo nat dan chu asoya chuti mek lai chuan yang mina chuan sejini chuan in so ai to le to lo te chu alo zota so ai thla mi alo tur hian alo cha ani an pia chuan thara pakhat hian anat na tak an hriat chu awang chuan alom hle a thudik engkim a highland tur thu chu alo soya pindan pon lama chuan thara pa chuan afar nu hena hian rei angai to lo tur thu le a har chu awat to tur thu chu alo shila pachang takalo om sham turin acha bokani siang huna aron lang vele a siang tak heta engi ron ti a ati a yang mina chuan sianguna chu a khoi chak etani sejini chu lo chuak ve in sengun heta te engi ron ti ve don te miala aron ti a senguna chuan thil i lo palta kin ti in hei i tur kaloken sak chiani hi ati a ai tur ken chu apeta a yang mina chu senguna thil pek sejinin alo lak tak mai awang chuan a thin rim lu tuk le thik lu tuk boxi chu men pur chung chuan akal son ta deya meiche pakhat yang minana angai san deuh khan apin dan chunga chuan siang takanen chuan lut dunin chunu chuan phatsan tu idon thuilo hle mai atia siang taka chuan ni ni chia mai phatsan tu ani bok atia chunu chuan ani chuan hepa hi helai room chunga hian aum ve mi ati tamaya siang taka le yang minate chu an hoi phok dun khermai yang mina damlai churon lang le in meiche dam lo pakhat ne na hian chi thlum hi ape a chunula tet lai mi chu alo ni reng mai chunula manager ni om tak chuan heta chuan kankal to lawang mo professor chala in azai thei to box si lo che a ati a chunula chuan doctor zong te hi ani nang vekani tu doctor po in min zai sela enge poiwak chuang ati a manager chuan hey chutini tingot thei lawang ati a chumi hnu chuan nula chu boruak tha dong torin polama chuan a chuak da a nula chu song jobula chuan avakala adam thatle thatlo thu te chu awazota chithlum ai du le du lo te chu azot bokani mundang lo lang le in nula chuan siong takane na chuan chithlum chu ape a he thil hi ila sherengem ati chuan yang mina chuan kumsom kalta a apek ani thu alo shila siang taka secretary chuan kai tho tumin siang taka tui taka mulai chu alo soi nok noka apu chu ron lotin mutir mai ro na akal lawani chuan a chan thata ka omani mai tikhan kalsan la muthadam tiri ro atia siang taka chu ina omin games te a khela ani lo le pangpar tui te ape thul chuti lai ero chuan ayang mina chu siang taka zongin damdo in hun sang chuan alo en kwal meka or pindan chu lo lang le in nula pakhat lung an zai me kani nula bp atlak ni ma wang le athia put anasat ema wang chuanin an buai mang ang khop mai
an buai mang an lai tak chuan siang taka chu an ron langa an buai mang an lai tak chuan siang taka chu aron langa aron zai chhun zom ta a siang taka zara buaina em tuk lovin dam lo chu an zai hlo ding le ta a siang taka nu chuanin avapa siang taka lanna CCTV footage zong te chu pei bo vek tur hian duty pa hna suan alo shila chuti lai chuan siang hun chu ron langin engwangin modili tang man chu ani hlawem ni alo ti a mundang lo lang le in dam lo hliam na tak tuar hi an ron troya damdo in a doctor te chuan ama zai thei tur doctor an om lo awangin engma an ti thei lo thu an lo shila damdo in dang kalmei tur hian an lo shilani ma se chuti lai tak chuan asyang taka chuan dam lo chung te ril ru ha na le mang an to shia thiam puin dam lo an nar chuak le tur chu akutin alo danga ti chuan episode 7 chu atop le ta ni